le time and work question number 10 kan en don unit 2 time and work tho question number 10 kha kan enang o tun tuma chuan question na chuan A and B can do a piece of work in 30 days ati A le B trăng cop khan ni som thumin na ni som thum chung na an tho khan an thok zo thei ta ni som thuma chu chu A plus B's 1 day work kan ti le me ngani khat chung an na tho chak zong chu ni som thum chung an zo thei chuan 1/30 ni le me a chuan B and C can do it in 24 days ati le a B plus C's 1 day work B le C trăng dun chuan ni som ni pali chung in an zo thei a 1/24 chuan while C and A in 20 days ati C le A trăng cop khan ni som ni chung in an thok zo thei a chu wang chuan an ni khat na tho chak zong chu 1/23 ni le mai ni chuan they all work together for 12 days an vai hian an thok ho don ani chuan so A amal thon an tho chak zong kan nei lo wangin A plus B plus B plus C plus C plus A kan nei chuni kan mang tang kai don ta ni 1 day work kan zong potang an vai a double threwa an tho chak zong kha 1/30 plus 1/24 plus 1/23 no le ta ni chuan hei hi simple arithmetic mang khan algebra tel kha kan mang don ta hei A pakhat A pahnih B pahnih C pahnih ani thawa wangin pahnih thawan ni wangin 2A plus 2B plus 2C A le A bel chu 2A B le B bel chu 2B C le C bel chu 2C don ta 1 day work kan lo ti le ta ni chu LCM kan lang ha 123 LCM chu 123 ani a chu 34 4 plus 24 5 plus 26 ano ni ta ni chuan hei hi 2 hi common awangin 2 A plus B plus C kha ami mal tho an tho chak zong kha ron om ta ni 1 day work kan ti le nga chu 15/123 lo ni ta ni chuan in helai 2 hi kan du lawa A plus B plus C chau kan du wangin kan lat don ta ni A plus B plus C 1 day work equal to 15/123 into 1/2 helai 2 kha right hand side aba phe wangin 1/2 chang ta ni chuan hei kan chok te nga 3 5 are 15 3 40 hei hi 5 8 are 14 le a chu taron chuk chu 1/16 along ni ta ni chuan a question a khan they all work together for 12 days ron ti ta a plus B plus C's 12 days work kan ti le don dia ni som pani chung an thok awangin 12 into 1/16 kan ti le nga chu 3/4 lo ni ta ni chuan question a chuan B and C live ti ta ni B le C an kal san ta ni som pani chu an thok te pota B le C an kal bo ta a chuan A chau na thok to don ti na ni ta ni chuwang chuan remaining work kan zona ngai ta ni an pathum an thon huwa B le C an kal bo de ya chuwang chuan
na zong zong mun li thena mun thu man zo to a mun khat thren a mun li thena mun khat chi bang to ti na ni a then remaining work is equal to 1 minus 3 by 4 chu 1 by 4 lo ni ta hi la bang hi a na tho ngai ta ni amaro chu a chau na tho chak zo kan nei lo wa chuan a chau na tho chak zo kan zon don chuan he a plus b plus c na tho chak zo kan nei a chuan b le c pai chuangai ta ni chuan a plus b plus c tanga b plus c na tho chak zo 1 by 24 kan pai chuan a chi an chok to don chu kan mang le don ta ni now kan tianga as 1 day work is equal to a plus b plus c minus b plus c 1 day work. A plus b plus c is 1 day's work to 1 day work to 1 by 16 minus b plus c to 1 by 24. Lo ni ta a chu LCM chu 48. Lo ni a 1 3 minus 2 1 by 48. Lo ni ta ni chuan 1 by 48 hi hen a na tho chak zo ani ta a na tho chak zo hen na la bang 1 by 4 kha divide le mai tu ta ni chuan therefore time taken by a to finish the remaining work equal to 1 by 4 divided by 1 by 48. 1 by 4 into 48 to 12 days. Ni song pani chungin a na zo thei ti na ni. Ka question number 10. Le ma thui deuh lek le boi ve thei deuh cho na.